Mihring tibawlhhlawhtu laka ta Pathian ina min then thianghlimna thuruk van kai tura min buatsaih lehna chungchang zaninah hian sawi chhuah kan tum dawn a ni a, sei lutuk a sawi loh turin kan inruahman a, amaherawhchu kan thu a ni lova Pathian thu hi Tlema la fiah lo lai deuh te awm a, pawimawh a nih si chuan tlemin kan lo rei palh a nih pawhin min lo ngaithiam turin kan ngen hmasa cheu a ni. Hei kan hria a, sawi thui a ngai lo va, mihring chu bawhchhia Pathian dan kal a nung kan ni a. Tuna kan Bible chang tarlan atang mai pawh khan chiang takin Sawifiah vek vak belh pawh ngai lovin kan hre tlang a, isikna te duamna te hurna te a sual ze chi tin reng mai hi duh lo mah ila kan nei tho tho va, kan inkhawm pawn a reh thei chuang lo va, chutiang chuan kan lo piang chhuak a. Tuna Bible in a rawn sawi kha han zawng ila mahniah hian a awm vek mai a ni. Chuti mek lai chuan kan beisei chu mi thianghlim te in van khawpui khi a ni a. Kan nih phung leh kan thihnu piah lam atana kan beisei hi a in ang a, a in tu lo em em mai a. Mi bawlhhlawhin mi thianghlimte khawpui, mi thianghlimte in khi kan beisei ve bawk si a. Chulai tak mai Pathianin a min siam rem sak dan zaninah hian sawi kan tum dawn a, a thu leh hla thui ang reng khawp mai a mahse tawi fel te a sawi chhuah kan tum dawn a ni. Bawhche bawhchhe mihringte Pathian mit hmuh a kan lan dan. Bawhchhiat ni atang khan Pathianin mihring a zuk en a, Genesis lam kan en chuan kan hmu a, mihring sual zia chu nasa tak a ni tih leh an rilru suangtuah zia reng mai chu sual hlir Helai hi ka tha lo na deuh thin a, sual hlir Genesis in an ti mai hi tha te chu a awm ve deuh lo ami aw ka ti a. Mahse Bible thu chu chak zawk a, lal zawk a, sual hlir min tih chuan sual hlir kan ni mai. An rilru suangtuah zia reng mai chu sual hlir a ni fo mai tih a lo hriat chuan Pathianin mihring a lo siam ta chu a inchhir a, rilru nat nan a hman phah ta a ti a ni. Hmana mite chauh ni lovin, Evi leh Adama te chauh ni lovin, nang leh kei hian He kan thinlung mize sual lo che vel chumi hmanga kan taksa hruai an awm te an hmuh hian Pathianin mihring a lo siam ta chu a inchhir a rilru nat nan a man phah ta a ni tiin he thu hian min hrilh a ni. Tin, Jeremia bung hnih chang 21 hnih hnih kan en chuan chi dik tak hmangin grape tha tak ka phun chia. Hei hi bawhchhiat hma mihring kha nih hmel khawp mai. Chi dik tak hmangin grape tha tak ka phun chia, engtizia a inlet a, ka tan grape suakah lo chang ta nge i nih? Chingalin insilin sahbawn tam tak hmang mah la, i khawlohna chu ka mithmuhah a awm reng a ni, tiin mihring chanchin hi Pathianin a rawn puang a ni. Hei chingal a rawn la hmang a, kan Bible lehlin hlui zawkah hian. Kan naupan lai chuan kei ka pa hi ching a la ngaisang khawp mai a, lusuk nan te, inbual nan te pawh hian sahbawn ai hian a hmang hmasa thin a, a intleuhfai nan hian sahbawn hi chu a hmang chauh thin a. Tunlai tha laiah hi chuan hre tawh lo te pawh kan awm nual mai thei a, ching al hi hei saw champhai leilet nei mi te kan nia, kan leilet chirh diak te saw A fai mawh khawp mai a mahse ching al fir tha tak mai a kan han insil hi chuan a fai ve duak duak mai a ni. A lo tha khawp mai a kan pi pu ten thil an lo hriat chhuah hi. Hei hi a rawn hmang a, chutiang chuan grape tha tak, grape dik, chi dik tak hmangin mihring hi a ka siam a, mahse bawhchhiatna avangin a lo inlet a, a suakah a chang ta. Tih hi a rawn puang chhuak a ni. A suak atang reng reng chuan hei heng laiah pawhin hmu fo anga buah pawh suak a awm a, thlai dangah pawh suak a awm a, a suak hi engti zawng mah hian a dikin a rah thei lo reng reng. Chuvang chuan siam danglam kan nih loh phawt chuan ka sawi chhiat ni lova inkhawm te pawh thil pek te thil tih tin reng hi Chhungril lama siam danglam kan nih phawt loh chuan Pathian lawm tlak engmah kan hlan thei lo. A khirh khawp mai sin helai hi. Chutiang chu kan lo ni daih mai a, keini chuan kan sim hun huna min lo lawm leh viau nghal mai tur, a duhzawng thil tha pawh ti thei nghal mai tur angah te kan inngai, kan insuangtuah fo thin a ni. Mahse, chingalin insilin nangma lam inhriat dan ang khan theih tawpin inthian fai angin lang mah la, ka mit hmuhah chuan i khawlohna kha a awm reng a ni, a ti tawp mai a ni. Chu chuan mahni a inti thianghlim thei lo, inti thianghlim zo tawh lo. Nang leh kei a ṭan lakna aṭang chuan tumah khi van khawpuiah khian kan inthawn kai dawn lo. Tih hi min hriatsak a, min dim lovin a sawi ta bawl bawl mai a ni. Kan thinlung an na dawn tih pawh a hre tho vang. Mahse, na dawn mahse, kan thinlung te na se buai ila mang ang ila engtin nge chuti a nih te chuan tih ngaihna awm hleinem tih a kan mang an a. Ti theitu hnen kan pan min tih tui hal hi Pathian hian a lo tum hle mai a. Kan Bible hian chik ila kan tih kan tih hlawhtlin theih miah loh tur, mahse tih tura min phut ni si hi a tam khawp mai. Nangmah aiin hmangaih angin i veng te pawh i hmangaih tur a ni tih te hi a tak tak in tih dan tum chiah ila mahni tan thil kan han lei a. Ka veng te tih sak ve ngai a, a engchin nge ka veng te tih pawh sawi tawh chuang si lo. Heng te ka chhut neuh neuh thin a kan Pathian thu hi. Mahse Pathian hian thil tum a lo nei a ni tih Pathian khawngaihna a zarah kan hmuh chhuak a. Zanin chu kan ri thuai thuai mai dawn ni. Ale. Rilru lamah chuan thawk viau mahse nem deuh hram hram a sawi kan tum ange. Kan sound lam a chen a bawk si a inlo phu dawt dawt mai lungphu tha mang lo phei chu in that loh phang tih va hlauhawm ve. Awle. Chutiang chuan Bible ah hian har deuh deuh mai a tam khawp mai a. Mahse chungte pawh chu han tum chhin ila Mi a beidawn a tih ngaihna a hriat loh khan ti theitu Lal Isua mamawh a chakna, felna a ril ṭam a, tui halna a lo thleng ṭhin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Felna a ril ṭam a tui hal tur hian mi awm mai mai lai kha va hrilh ngawt ila an duh mang reng reng lo. A tum an tum chhin tak tak a an theih lova an beidawnna atang hian felna a ril ṭam a, tui hal chumi a tlai chauh a ni. Kan awm pangngai a tlai mai turin min ti lo. Felna tak tak keimah hian felna tak tak van kaipui tlak felna phawrh tur a awm lo a ni tih amahnia kan beidawn hunah A neitupa Lal Isua hi kan lo pan thei chauh a ni. Chu chu min hriat sak a, helaiah pawh hian chingalin insilin sahbawn tam tak hmang mah la, vankai tlak a inchher chhuah tumin bei chiam chiam mah la, nangma thil tih hmang kha chuan i kai dawn chuang lo min tihna a nih ber chu Frank deuhin han sawi ta ila. Chutiang chuan mihring bawhchhiatna avangin hmana kan thlahtute chauh ni loin vawiin niah pawh hian min en a, mihring rilru suangtuah zia reng reng mai chu sual hlir a ni fo mai tih a lo hria a. Mihring a siam ta chu a inchhir a, rilru nat nan a hman phah ta a ti a ni. Kan duh tawk mai ang. A thupui hlawm hnihnaah chuan. Mihring chhunga sual a then fai dan. Sual thian fai tur hian. An lo duh uluk khawp mai a. Thuthlung hlui lamah khan zia angin an lo khel a, Azazel pual kel te an tia, chung chungah chuan Israel fate sualna te kha Arona te khan an nghat mawlh mawlh a, thlalerah an va phurh bo tir a. Kha kel kha an va chhuah a, Israel fate sualna kha lak bo angin an ngai thin a ni. Chu chuan enge lo entir kan tih chuan khang kha chu a hun laiah chuan thil tak tak ni tho mah sela, thuthlung thar hlim thla, thuthlung thara Lal Isuan a taksa a phur a kan sual a lak bo tur entirna chauh a lo ni. Tiang chuan an hun laiah chuan a tak ni tho mah se thuthlung thara a tak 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 leh zual Van lam atanga min lak bo saktu tur, lo kal dan tur leh a thil tih dan tur lo entir lawkna a ni tih kan hria a, Kristian rei tawh kan nia kan hrethiam vek a ni. Ente u Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw Lal Isua kha engvangin nge khawvela lo kal ngawt kan tih chuan, Van kai thei lova min khamtu keimahni theuha kan sual hi a taksa min phurhsak a, Kraws a ti boral turin a lo kal a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A va pawimawh em? Hei, Pathian takzet, mihring takzet tih a nia Isua hi. Keini hi bawhchhe ta lo ila mihringah hian a rawn chang kher angem tih hi ka ngaihtuahna a awm thin a. Mihring ang a lo awmin mihringah a rawn chang hi Billy Graham-a chuan fak fam fanghmir ke tliak tuam dam tur chuan fanghmir a chan a ngai a ti a. A kawk thui khawpin ka hria a. Sual a tlu mihringte chhan chhuak tur chuan Pathianin Sual a tlu ve si lo mihring tak zet a phut tlat a. Chu chu vanah te thupuan bunga kan hmu a, vanah te leiah te lei hnuaiah te an zawng a, an hmu lo va, Johana phei chuan a beidawn thlak a ti lutuk a, a tap ta zawih zawih mai a ni tih min hrilh a ni. Chutah chuan khatan hmuh loah khan tawp mai se chu tumah hian Kan thih hnu piah lama kan thlarau chawlhna tur van hmun a siam khi kan lut dawn lo reng reng. A ping tlat mai ni. Engati nge aw van tirhkoh te zingah te pawh an zawng a, kan aiawh a ding tur hian awm loh le ka tia ka ngaihtuah thin a, mahse chhanna pakhat keimah lo thleng ta chu thisen thianghlim an nei lo. Bawhchhe mihringte aiah Pathianin thisen thianghlim a phut a, Krismas hlaah Chhandamtu Pathian sahriak thih kan bat chu pe turin a lo kal a ti a. Tam tak chuan kan sa liam mai mai, enge kan ba? Enge Pathian lakah bat kan neih kan lo hre lo va. Kan bawhchhiat avangin thisen chhuah lovin ngaihdamna a awm thei lo va, thisen thianghlim hi mitinin kan ba a, kan thisen hi sawr chhuak vekin Puithiamin min hlansak mahsela a lo hmuh tur chu rukru thisen, mihur thisen, tualthat thisen kan la thah chiah loh pawn That duh mai thinlung hi kan pu a nia aw. Inkhawm banah a speaker ngei pawh hi ka fapa an lo vit chawt chawt lai han hmu chiah mai na chu a bula thing fak nen chet mai kha tah hian inperh sa kan kawl tlat. Tual that tih te hi la that chiah lo mai le e, a chi hi kan kawl asin. Ui re te pawh hi ui re na sualah tlu kher lo mai le, re mai thei nun hi kan pai theuh asin tih tak takah chuan chutiang thisen sawr chhuah chu eng atan mah kan Pathian khian a ti lo va, min ngaihdam theihna turin a Fapa Isua Krista chu Thisen thianghlim min pe turin Pa hmaak thisen thianghlim min sawsak turin mihring tak zetah chang turin a rawn tir a, van khawpuiin an ui thu te kan hmu a. Chutiang chuan khawvelah a lo kal a, Mari chhul a rawn haw a, Pathian ni kawp, mihring ni kawp, a mihrinna in kan sual a phur a, Kraws ah thi a, a mihrinna zawng khan rawn thawk se chuan a thi enga tho tur a awm bik dawn miah lo. A Pathianna nena inkawp a ngai a. Chutiang chuan keimahni avang hian Lal Isua hian a va rawn chang famkim tak em? Pathian hming fakin awm rawh se. Lal Isua chu fakin awm rawh se. A hrehawm dawn hian ka hre lutuk a, van khawpui an chawimawi nin theih loh kha. A mi siam ten diriamna leh tiel tinrengin an han kawk a, hmai an beng a chil an han chhak. Ka chan ni ta se, kan dawhkan siam te, kan stool siam te hian min han kawk vir vel mai se, a va na duh dawn e, thei ni ta se maw? Khang zawng zawng bera a hmul met tu hma a, a ngawi reng ang maiin engmah thiam thu sawi lovin amah beitu te pawh ti let lova an ngawi thei te kha i ngaihtuah ngai em? A pui rep rep te aw. Khatiang khan mihring chhunga sual a tlen fai dan, a tih fai dan hi chung zawng zawngah pawh chuan kan rawtna tel lo. A taksa a kan sual a phurh chungchangah pawh hian khawnge ka sual hi kan thawh ve nge tih pawh kan awm lo. Amah Pathian zawkin fing tak leh remhre tak leh thiam takin a fapa taksa a ani chuan kan khawlohna te phurin kan sualna te phur ngei a, a ti a. Tunge phurh tir kan tih chuan Amah Pa Pathian khian a lo phurh tir. Sual phur kel an tih, kel lu chungah, kel chungah Puithiam Arona ten Israel fate sualna, hluihlawn thil an lakna te, an ui rena te, hnam dang Pathian an biakna sual te an lo hlan a, an lo phurh tir a, thlalerah an va chhuah vang vang ang khan Lal Isua taksa ah hian Helai hian hlu lutuk ka ti. Nang leh kei a sual hi Lalpan a lo phurh tir a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Ka va tel ve lo ve ti suh. I tel. Mi zawng zawng kan Pathian thu hi ropui ka ti a. He thu hre phak lova thi ta zawng zawng te sual kha Lal Isua hian a bel thei a, la la awm mek te sual a bel thei a, la piang leh tur zawng zawng pawh kan Pathian thu hian a huam vek a ni. La piang leh tur zawng zawng te pawh hian telh vek. Chutiang chuan Lal Isua ah he van kai thei lo a min khamtu sual hi Pathianin a lo bel a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. A va ropui tak e, a thlawn hmir a la ni zel. Tiang chuan a lo thian fai, helaiah hian thui deuh hlek a tlem han sawi ka duh chu. Jeremia ziak kan chhiarah khan, Tichuan Lalpa chuan a han ban a ka ka khawih a, i ka ka thu te ka dah ta. Enteh, hnamte leh lalram chungah te pawt chhuak tur te, pawt chhuak tur te, thiat tur te, paihthla tur te, tichhe tur tein ka ruat che a. Chumi hnuah din tur leh tung ding turin. Thiah lampang kha a tam malh malh hle mai a, mahse Mizo Kristian tam ber hian Pathian thu takin a min thiahna hi kan ngaithla tha peih mang lo. A hmangaih em em che tih lampang a bul rawn tan nghal rik ngawt te hi kan beisei thin a, min hmangaih zia hrefiah tur pawhin thiah kan nihna te, A aw nung kan hriat theihna tura keimahni a daltu a dahsan dan te kan hriat fiah phawt loh chuan kan chiang tak tak thei chuang lo. Chuvang chuan helaiah hian ngun taka kan chik pawimawh ka tih chu thingtlang lo nei mi kan nia hei nangni pawh inhre vek anga naupan lai ten kan han hriatpui ve a nu leh pa te. Lo tur chu an han pawt a. Tichuan, an va sat a, a ramri te an va ti fel a, chumi zawhah chuan an vat a. Lo an vah hian an lo tur chhunga mi kha a kawi deuh te, hling ngah deuh te, a a tha lo deuh te kha chauh kha an lawr lo va, ngil tha pui pui pawh ni se, a ram chhunga thing awm zawng zawng kha lo neitu chuan chem hriam tak, hreipui hriam takin a va vat che reu vek a, chu mai pawh a duh tawk lo. A pho ro va, a kan that theih lai ber tura a nia an hriat a, an han hal a, lo haltu rilru chuan a duh ber chu a zavaiin kangral chhe vek se tih hi a duh a ni. Chumi hnuah chuan enge tih a tum kan tih chuan a ram chhunga awm sa thing pakhat mah a ring lo va, A vah che reu a hal darh vek a tih mang vek hnuah in lam atangin a tuh duh buh chi te, changkha chi te, berul chi te, vaimim chi te a keng a, chaw a lo hal ah chuan a va tuh thin. Chutiang chiah chuan Korin lehkhathawnah khan mangni pawh Pathian thlawh hma in ni tih kan hmu a, Pathianin a thlawh hma a buatsaih hian engtin nge tih van lam atang khian kan chhunga chi rawn tuh leh tur a nei a, chu chu keimahni a chi awm sa a nena dah dun chi a ni lo va. Jeremia hnenah, Tunah chuan i ka ka khawih ta, i ka ah ka thute ka dah ta. Hnamte leh lalram chungah te, pawt chhuak tur te, thiat tur te, paihthla tur leh tichhe turin ka ruat che. Chili a sawi. Kung zawng zawng ka pa vana mi phun loh chu Isikna kung te, hurna kung te, dawt sawina kung te, hlep rukna kung te, tual thah duh maina kung te hi pa phun loh kung kan chhunga kan kawl a ni. Chawng zawng zawng chu pawh fai leng a, van lam chi nung hmangaihna dik tak kung, keini hmangaihna nei ve chu mithiam ten an sawi a, ka sawi dik ang em aw? Filio te an ti a. Pathian atanga chhuak hmangaihna chu agape a ni. Kan neisa hmangaihna, pa in fate hmangaihna, a nupui a hmangaihna, nupui in pa a hmangaihna, mihring zawng zawngin a kan neihsa hi van kaipui nan a tling mai lo. Ama atanga chhuak hmangaihna kan chhungah hian min dah sak a tum a. Chuvang chuan pawh chhuah phawt, thiah phawt, tihchhiat phawt. Chutianga kan awm chuan chutiang thu han ngaihthlak rap rap mai chu tawngtai tur hi a vang duh khawp mai. Hun hmeltha tum khat chu kan va sawi thu Pu Rema ti mai lamah boral tawh a pawi em lo ang chu maw. Ngaithla a beng kha tha tawh vak lo va, beng dar beng dar vuah hi a nia. Khawl nen khan a intibuai deuh thin a, a tui hal si. An kalsawn zawk an ngaithla leh a tha ti em em mai. A chhungten an sawi chu ka pa hi Sunday tuka inchhung inkhawm a hmang phei chu a bei rei thei lutuk a. Chhung chhungkua hi inkhawm kan tlai zo vek zel a tia. Chutiang khawp chuan a lo bei a thin a. Mahse chu he Pathian thuan ngaithla zo chu Sunday hmasa ber an lo thleng leh hun chuan hmang leh ngei a sawi tur reng reng a hre tawh lo tih. A thungaihthlak khan a thiat hneh lutuk a, a phawrh chhuah tur zawng zawng, a nupui fanaute tana a lo sawi thin zawng zawng te pawh kha a thiat darh vek a niang chu sawi tur hre lovin a siam a, a hnu erawh chuan a tui leh viau a, umm chu chu kan sawi duh a. Chutiang chuan min lo thiat mang thin a. Sawi tur hre lo, tawngtai chham tur pawh hre lo khawp a sual thu an ngaihthlak te hi a lehlam zawngah chuan a hlu khawp mai. Khawngaihna hi a fiah bik tlat mai a ni. Umm, khalai kha ka duh tawk ang. Mihring chhunga sual tiang chuan Pathianin min rawn lovin, kan tih tel lovin a Fapa Isua Krista van atangin a rawn tir thla a, kan tan a hnungzang a lo dawh a, kan sual A phurh lai chu kan mit chuan kan hmu thei miah lo va, mahse hmu theitu Pathianin ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei tih kha a chhiahhlawh Isaia a hmuhtir a ni. Phur ngei a, keini chuan lungngaihna tlak buakah tih re theiah Pathian vuak satliah mai maiah kan ngai si a, nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, Kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta, a ti. Pathian hming fakin awm rawh se. An lo inphurh tir reng a lo nih chu, khatah khan i lo tel reng tih kha kan thutawpna ri leh mai rawh se. A then thumnaah chuan. Chutiang chuan nge ti nge tih kan tih chuan kan chhungah van lam chi Isua Krista nun hi rawn dah leh a tum tlat a ni. Hei hi va pawimawh teh lul em! Tunah pawh hian Lal Isua Krista nun min a kawl chuan a khawvel nun hlui leh sualna te hi thlah vek thei rih lo mah se, a thlarauah chu Krista nun chu a chen tawh avangin vanram gate ah pawh lo strict hle dawn mah se, nang eng felna hmachhuanin nge i lo kal ve ngawt lo ti sela. Lal Isua kha kawh tur a nei ta tlat mai ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Rawmbung riat chang 16 ah thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Ka thlarauin a zawm ta a, Krista grape nung chu Mihring intih that chawpna, mahni sim sim a sim chawpna mai ni lo, kan chhungah mi thianghlim Kristan kan thlarau a rawn chenchilhna sual thumin chutianga a ngaihthlak a, Pathian beiseina a lo neih hian kan hriat loh laiin kan thlarauah khan a lo lut thin a lo ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A pawimawh hle mai a. Chutah chuan kei pawh ka ngaihthlak tan tir hian ka nei tak tak em aw ka tia ka chiang chiah lo a ni. Amarawh chu a han ti ta mai ila ka tum loh deuh mai a kan chhungkua min kher chhiat tum a. Theih tawp a lo min lo beitu kha kan nei tlat mai a, kha kha Pathianin min fiahna tur pawh a ni ang ka ti a. Tum khat chu aw nga tinge maw chutiang taka kan chunga rilru chhia te put aw a kan mark pa ni leh nghal a, kan chhungkhat hnai em em kan ti a. Ka rilru khan la ve deuh vang vang a ni. Ni khat chu chhak lam atangin a lo chhuk a, kei ka chho bawk a. Penna tur awm miah lo laiah kan in tawk tlat mai a ni. Chuta kan han in tawk chu ka hu phurh khawp mai a, ka chhung rilru nat deuhna kha ka ti lang ang tih te kha ka hlau a. Mahse tawngtai rukna chang pawh ka hre chuang lo a, ka kal chho a kan in tawk ta tawp mai a. Tah chuan Na miah lo, mak ka ti em em mai, na miah lo thinlung dam takin ti der ni miah lo hian ka be thei ta tlat mai ni. Chuan kan inbiak zawh chuan min kal liam san a, a inthlahrung ang reng khawp mai a, hmel kha a pha daih mai a, a kal liam a mi hmu tawh lo ang tih ah khan ka kir leh tawp mai a, kan room ah, kan khum ah ka bawk thlawrh mai a, Lalpa, i thutak thu i chhiahhlawh ten an puan kha, Isua Krista chu an in thlarau ah, thlarau in a rawn cheng ang an tih kha, vawiinnia a lo cheng chiang a ni tih hriat theih tura i rawn puan chhuah vangin lawmthu ka hrilh a che ka ti tawp mai. Ka mihring mizia khan. Kha pa kha kha min sawitu ah leh khatianga min lo khertu ah kha ngaihdam theih ngawtna a nei lo, ka hneh lo tih ka hre chiang. Mahse kan intawk chiah a bo ta daih mai kha mak hi ka ti em em mai a, a bo leh mai te kha ka hlau khawp mai. A la ka la kawl em aw ka ti a, kan in en thin han en viau thei dan lah kha chu awm si lo. Khatiang khan mihring chhawngah, mihring thlarauah Krista nun a lo chen chuan a hma an tlin ngai loh kha Lalpa chakna in a lo tlin tir thin a, he khawvel sual hi fihlim san nghal vek thei lo mah se zawi zawiin thatna te, felna te, thianghlimna te duh belh zelna ah ka harh ni atanga vawiin ni ah keimah mimal nun mai pawh hi Keimah rau rauah chuan ka thianghlim tawh zia te ka ngaihtuah let thin a, ka chhungah hian thawktu a awm maw le? Ka tih theih loh min tihsaktu a awm maw le? Tih hi ringtu chuan a hmu fiah thin a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chu zet mai han hmuh chuan e, pachang hi insum theih loh chang a tam khawp mai. Tun hma SSA a min lak luh ve tirh hian CRCC ah min dah a, bial min fan tir thin a. Khawbung te, North Khawbung te saw kan bial ve a. Thian kalpui ka duh vak lo a, hang tlai chungchang thu vel te kha han ngaihtuah a han tih hi nuam ka ti em em mai. Khawbung kawngah te sawn A min min lo hmuang tih hi hlauhawm khawp hian mittui parol leh inhru fap fap chunga ka kal chang hi a tam khawp mai a. Ka tlin loh nupui fanau enkawlna kawngah te pawh leh thenawm thenawm khawvenna kawngah te thil tin reng mai a ka tlin loh min tihsak ka har atanga kum hnihna ah ka pa kan sun a. Thihna te hi a va hneh rep rep em aw. A hminga unau zinga upa ber ka nia, pa te thih ni ah chuan enge ka sawi ang? Ka tia ka hlau thawng khawp mai a. Mahse, ka pa boral dan tura hma min lak sak dan te, feh kham si lo, zan men pui ngai chuang si lo, hospital a boral tho tho tur in ngaih admit buai pawh ngai si lo a, Hma min laksak dan te kha min hrilh kual ta ka hre chhuak kha. Ka mittui hi sur zung zung a pa thi chu va tuar awm em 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 in tih ka ring a. Ka tuar lo chu a ni lova amaherawh chu kha thih ni ah khan ka lungngaihna aiin ka lawmna hi engzatin nge inthla vang aw ka sawi thiam lo. Lungngaihni ber pawha khatiang khawpa lawmna kan nei thei dawn a nih chuan a va mak dawn em ka ti tawp mai a. Aizawl atangin ka pizawn a lo kal vang vang a, night bus kal hun lai kha a ni a, 94. A rawn thleng ka khawvar hmain kan kawngka a rawn kik dat dat mai a, E Bawihte, pu in nei ta lo maw? a rawn ti a, a lungkuai thei ang ber khan a rawn sawi. Ka insum hman miah lo mak lutuk. Ka nu ka ti mai a, kan nu nu mah ni se. E ka nu mak lutuk. Hetiang khawpa Pathianin min awmpui dawn a nih chuan theih ni se hringtupa ngat hi panga sun ka va chak em ka ti tawp mai ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Khawvelah hian kan lungngai dawn, kan hmaah hian harsatna ten min hmuak dawn, min thlen chilh dawn, kan mihring in tih pau khauhna hi chuan tlin loh chin a nei dawn tih a hria. Lal Isuan khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta a tih hi a thuin hre ringawt mai la kan hmang thei lo. Kan chhungah kan thlarau a chen erawh chuan hman tum lo mai la hman loh theih loh. Pathian min fakin awm rawh se. Hringtupa ngat panga sun hi a ka cho va tih kha chu chi si lo. Khatiang khawp khan min han hneh sak mai chu a mak zan khat mah hi mut theih loh phah nan pawh mi hman tir ta reng reng lo mai. Ka huphurh teh lul nen kha. Aw, vanram kai nan chauh ni lo, khawvela lungngaihna leh buaina kan hmachhawn nan te hian a va tangkai tak em? Fate sual kan hmachhawn nan te hian a va tangkai tak em! He thunung hi chu aw a va hlu tak em! Vawiin heng hian nitinin a zual zel, ka hmuh belh zel. Mihring an lo pian thar hian an englai nge thar tih ah hian tunah pawh hian inzawt ta ila, i englai nge thar ti ta ila, ka rilru, ka thinlung te kan tiang a then chuan mahse Bible kan en chuan thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen kan thinlung kan rilru hi a tih thar a ni lo. Kan thlarau a ti thar a, Ka thlarauin a zawm ta Krista grep nung chu tih hla te kan lo sa a, tin thlarau pian thar tirtu kan Mizo hla hian awm tlat mai. Kan mi hmasa te hian lo va ril e ka ti a, thlarau a pian thar tir a, thlarau thi lai sual bawhchhiatna avanga awp beh a awm kha a kai tho va. An sualzia leh an chungpikzia hriat chian tir a, Krista hriatna kawngah an rilru a ti var a, kan thurinah kan nei number paruknaah khan Isua Krista chu pawm a thlang thei turin min pui a, keimahniah hian an fel ta em em a ti lova, felna rah ti chin reng a thawh chhuah sak thin. Pathian mite an lo fel theihna hi eng nge chhan kan tih chuan kan chhungah hian thawktu kan nei. Paula chuan Krista a hmangaihna nasa tak, Keimah thawk thin chu hmangin ka bei a, rim takin ka thawk thin a ni a ti. Paula kha a rawngbawlnaah khan a thawk rim khawp mai a, mahse a mihring pianpui nu chhul atanga chhawm hmang khan Pathian rawng a lo bawl hauh lo. Krista atanga chhuak thahnem ngaihna, a thlarau a cheng, a thlarau a chengin a tur chhuah atanga Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Krista hmangaihna chuan min hneh khawp a. Zanin pawh hi ka lo kal ve theihna chhan chu Krista hmangaihna in mi hneh vang chauh a ni. Khawvel danah chuan program ka ngah khawp mai. Chutiang chuan a lo hneh a, a lam tang ngai lo leh amah duh ngai lo, a duh dan kawng pawh zawh ngai lo te kha kan ke pen min sawn tir a, sual a tai ke sawn rawh thufing ziaka kan hmuh te hi kan tih mai tur a ni lo, kan chhungah hian sual a ta ke min sawn tir tu a awm chuan kan lo sawn mai thin a lo ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chu chu a va pawimawh em? Chumi thleng phak khawp harhna hi kan ram hian a mamawh ngawih ngawih. Chu chu khawi hmunah pawh inkhawmnaah chauh a vul tawh lo va, zu hmunah pawh va thleng se, hleprukna hmun pawh va thleng se, zin kawng hla pawh zawh se, kan ram Kristianna hian zin kawng hla te hi a zo lo asin. Hmanzanah kan Kohhran biakinah pawh ka sawi zauh a, kan sawi leh lawk ang a, la rei lutuk lo vem. Hman kumah kan insakna bungrua la turin kan inpuite motor ka hawh ve a, Silchar-ah bungrua ka zuk lamah kan driver nen, handyman nen kan pathumin kan kal a, kan haw lam kha Nula pakhat sawm ve mi alo khan rawn tel nawlh mai a, a tawng duh a inti thu phian leh nghal a, ka thlir tha mai a, chuan vairengte dai kan zuk kan rawn thleng chho ramri kan rawn pel chho ah khuan kawr nuam deuh mai tui that deuh mai na hmun hi a awm a, kan tlan pel mai tur kha kan driver khan ding teh ding teh sual tlen faina luiah ka inbual dawn lo mi tih a. Enge sual chuan faina lui tih chu ka tia ka zawt ta. Eng dang lo ni lovin Mizo Kristian ten zu zin thla a, duh tawkin vairam an zuk tal a, an lo haw chho leh a, vairengte daiah sual ten faina luiah an inbual a, intleng fai ta ah an lo inngai thin a lo ni a. Nu leh pa tha pui pui te an fa te phaiah sikul sikul tha te dahin an zuk inhruai a, mi nu leh mi pa te zalen takin an lo hawng a hotel ah. Nuam tin reng chenin an lo tal thin tih te min han hrilh a. Chutiang takin ka zin ve ngai lova ka lo hreuh lo khawp mai a. Kan Kristianna hian ramri pawn ramri kan te hi a va lo zo lo em? Ramri mai a ni lo, tunah phei chuan e mihring nun hi a tawp lutuk Aizawl khawpui te khup. Enge chhan kan tih chuan kan hmuh tur dik tak Pathian thu min ti thianghlim zo khawp kan hmuh loh vang a ni. Mi nun tak a pai chuan e a sual thei tawh lo a ni lo. Chhuitu a nei tlat mai a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A chhui a chhui a tawp a, a kit thlu nge nge thin. Ka pai hle hle zo lova ka chelh ngang lova ni Jeremiah a tih te ah pawh khan la ta ila a inrem lo lutuk lo ang chu. Urtu hetai awm ringawt hi a fuh lova nia aw i tih tur a ni tawh lo ti tlat tu hmuh theih loh councillor hi hmuh theih loh councillor pianthar pui khawp kan naute pawh khan uluk takin ngaithla rawh u campers te kan ni. Hmuh theih loh chhungrila councillor in pai em? Chumi a nih loh chuan mihring tan lakna ringawt hi chuan i tlu leh nghal dawn. I tlu kan tih hma hian i tlu daih tawh. Chhungrila councillor hmuh theih loh kan kawl chuan e kan tawng loh tur kan tawng ringawt te pawh hi a hriat nghal zel a. Min va lawlh lawlh mai a ni, min dim tawh lo. Chumi harh chhuahpui khawp harhna chu Zoram hian a va mamawh tel lul em? Chutah zet chuan e, thih ni ah te, lungngaih ni ah te, lawm dan tawk pawh min thiam tir a, lungngaih dan tawk pawh min thiam tir a, khawvela kan hma thil lo thleng apiang hmachhawn dan hi thiam dan thuruk Mosian engtin nge tih kha? Nun dan thiamna thuruk an lo chhar tawh a. Hei hi a zir a zir chhuah, degree nei a zuk pass chhuah chi pawh lo ni lo. Kan chhunga mi nung awm avanga chan a ni a. Nun dan kan lo chhiar thiam thin, kan lo chhiar thiam tawh thin a, tin mi mawl a ti fing thin te pawh tih pawh hi a lo dik em em mai a. Mihring danah hriatna thuk tak zirna te thui tak kal lo mah se pitar putar thlarau mi te fing tak tak hi Mizoramah pawh kan ngah mai. Ngati nge kan tih chuan an chhungah hian an pian chhuahpui bik loh thlarau nung pawl a tawngkam takin thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen an thlarauah kawptu a awm a. Hei tak hi ni inneihna a sawi pawh hi mipa Kristan a nu leh a pa kalsan anga a nupui a vuan ang. A nupui kan thlarauah a rawn cheng a, tichuan kan thlarau chin a lak hran theih tawh lo va, Krista thlarau a lak hran theih tawh lo va, an lo inkawp tlat mai a. Paula'n hei thuril thuk tak kei chuan Krista leh a kohhran ho thu sawina niin ka hria a tih pawh hi a lo ni chiang hle mai. Chutah chuan kan thlarau chawlawl tawh, sual ina awp beh reng, tuihal tih pawh inhre lo tawh lo kha A ti harh thar a, kan thurin number rukin a sawi ang khan, tichuan Krista hriatna kawngah rilru a ti var a, rilru thlarau chauhah ni tawh lovin kan rilru te kan taksa te tikhan a duhdahna ke pen turin thlarauva headquarters a rawn siam a, chuta tang chuan min lo hruai thi a lo ni a, hei hi a hlu em em mai a. Zina kan sawi tak ang khan kan dam chhung nunah tunah pawh hian engin nge kan chhungkua min rawn hmuak dawn kan hre lo. Pachang ber pawh kan ṭah hawm hawmna tur ten min rawn hmuak mai thei. Mahse chung hunah pawh chuan chumi neitu te chu kan ṭah ngei ngeina tur leh kan mang anna ngei ngei tu pawh lo thleng se a hruaina zarah hnehtu-ah kan lo ṭang ṭhin. Hnehtu-ah min lo siam ṭhi a lo ni. Khawvela hian hreawmin a awm ṭhi, nimahsela thlamuang takin awm rawh u. Keiin khawvel ka ngam ta tih te hi kan chhiar a, pulpit atang pawn an sawi a, kan ngaithla a, mahse kan muang chuang lo fo. Ngatinge a muantu taka kan thlarau a la thleng lo vang a lo ni thin a, chu tak chu a thlen chuan a takin kan lo chhawr chhuak thin a, chutah chuan i tui hal ang u, chutah chuan i beisei ang u, Lalpa lam hawi ila. Tah chuanin anin min hriat anga, min paih tha anga, a ti darh vek anga, lo neituin a lo tur ami a duh tawk a, a ti che reuh a, chumi hnuah a inchhung atanga ken chi thar a tuh ang khan ti che reuh a kan awm vek hnuah Kan sualna chauh ni lo, kan hmangaihna te a Isaian mi bawlhhlawh angin kan lo awm ta vek si a, kan fel kan felna zawng zawng pawh silfen bawlhhlawh ang a ni tih te hi Amen i peng u. Ka felna zawng zawng, ka inpekna zawng zawng pawh hi a lo bawlhhlawh a ni. Chuvangin hei chu thiat rawh Lalpa ti la, phal takin a hmaah kun la, tichuan van lam, van lam atanga chhuak felna dik, Hmangaihna dik, thianghlimna dikin a thuam ang cheng a, chu ngei chu i nun kawng hruaitu a lo tang ang a, vanram gate ah pawh lo dal tum che mah se la, chu felna chu i nei tawh a ni tih i hriattir ang a, i kawk ang a, tuman an dang thei tawh lo ang che. Lalpana thu kan za tan mal min sawm sa rawh se. Amen. Hla thlan chak deuh chu ka nei na mahse ka thlang lo vang. Kohhran ina kan tuipui mek hla ni lo te ka lo thlan sual palh ka hlau va, kan tuhriltu in rawn thlang sela tha in ka ring a, Pathian hnena i tawngtai ang u. Hallelujah min hmangaihtu Lalpa zaninah Kan hnena inpuanna hlu tak min chantir leh tak avangin i hming ropui kan fak a lawmthu kan hlan a che. Zanina kan thu ngaihthlak te kha Lalpa dawngsawng thiam lo leh la hriatpui thiam chiah lo te pawh kan awm a ni maithei. Thlarau Thianghlim in dawh thei takin kan nunah thu sawi la. Lalpa, kan hriatfiah theihna turin kan zain min pui ang che. I duhdan a inhriat phal turin, tan chin leh hauh chin nei lova Lalpa i mi hriat ang ang dawh thiam turin kan zain min tanpui la. Chumi hnuah chuan kan hnenah Krista nun, kan thlarauah Krista nun chu rawn tung ding la. Chumi hmang ngei chuan kan khawvel nun kawng chhuk chho hi min hmachhawn tir ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.